lal niangi le thangzora hi thingse kho tlangwal mel thale pian thiama soi ania tlangwal rol thajet zot palian tia soi tur ni silo ate mange ti tur ni hau silo mizo papa ngai tak atok cho walian ania ahun lai chuan nulato phot chuan an ngai zong emo ti mai turin an ngai vena minun ngil le nungchang thatak ani awangin mi ten an ngai na thewa nula ten ngai zon ron ma sela meichia a hleilo ema tu ma alaka hanin soi theyamo anom ngai lo mi te ngai zon ron ni ma se a mel thatna te awan pui ngai heklo anaw pan lai atang to in nungchang thale mel thani a foma abiang te hi atai tek reng maya a he sen no sek mai te chu theita min phel ang hiam mai ania fapamal anina a duat sual theilo khopa nungchang moipu ania alo tlangwal nu point anungchang moina chu aron chom chho zela thingsei kho tlangwal mel thale nungchang tha a soi alo ni ta a an khuwa mai ni lo kho chevel kho rang te point a mel that ziale anungchang that thu hi an soi loi thin ani lal niangi hi thingsei kho nula mel tha a soi thin ani a nulango tak zong ni lo ma sela ha ngai no bei ngodu om kan hanti ang hi ani a mai bia lam deu narngul moi tak nei ani a he sensek meile anui zonga harwal thrap meita chuan a mela te thazualin amit meng moi tak meita chu engti zong ma a mu mai chi ani lova nula hleitling zet zot meng fia kap mai ani awangin aminek anatlata ama hre chiang lo mi khwal tlangwal tan phei chuan hanzo mai chi hi ani lo thangzora tenen hian rol khat chuak ni in naw pan lai tang to a in kom ngei bik thin ania bulem tha phun lai ta to anin kom rota an lo tle rol chowa ngai zong te an han thetana tuma mel lovin anin kom hal chota chuti e ti lo chuan moi lo khopa chet ero an nei ngai lo an lo nula tlangwal chowa lom te an nei nuwa phei chuan midang tu ma lom lovin anin lom zui ngala anin kara hian midang an leng ve lo ani hi ti mai turen an kho sathiama nula tlangwal mel tha soi ve hanin zui chu mitin mai hian munom antia an khoi lo kal te reng hi an thlir zui vong thin ani lal niangi le thangzora chu kumthum zet anin lom hnu in thangzora chuan palai tir mai te aril ruk ve ta a palai meu an tir don ta ka chuan lal niangi chuan adu ve tak takem ti te angai tu na sa thin hle a lal niangi bula aru langa han soi ngal mai la chu thi hre takin a hre a an kho sakdun dan te chu amun muna te chuan angai tua newa komthum lai in lom to ma sela lal niangi chho sang kai lai mal te tak ngial po ala mu silo engma soi koma salowa palai han tir ngot chu ni in a hrebok silowa lal niangi mit me mo dan turmol angai tua thina thil thui jok an don chang phei chuan akun tlok thina lal niangi la amel thrain adom sia minei nung le theideu ten aron beta se engtin nge atiang achan lo tor chuan ada phal silo lal niangi hriat lovin anin kar thu chu arum pui thina ahmangai thu han thil ngot sela lal niangin alo narang ti a hlau bok si a hril lo zongin khuat lai mayang ti a hlau bok nen nakin hnuwa in chirin bana chen ai chuan khonge kan soi tak te ang ti in tuk tin lal niangi a tho chu puya kalkonga ka soyang an ti ve boka soingam lovin kong anzo topa thlam kan thlen huna ka soyang ti in aril ru asiama thlam an thlen chuan a soingam le lova hlowa kan bundun huna ka soito nge yang mole an ti po in a soingam le thin lova ni in aliam pui le thin chutiang reng chuan hun tam tak an mangrala kumte avele ta hiala lal niangi po in thangzora hi adu lo ani bik lova an khotlang wala chuan ani aya ngainat le thlak lel ani lova chuti e ti lo chuan nula an ni a tlangwal to phot chu an biak that angaya mi ten chumi zui lai chu ani e an tiang ti hlawin inveng thong taken thangzora chu akom thina tlangwal dang abiak dan nen dang lamna omlo theang berin mi hmu lai le hriat lai phei chuan abia a awm kho har chang le agun kal zel tur adon chang ni te chuan thangzora aya thlan ani chuangai lo anin kom ngei ema ni tin in lom dun thin nima sela zanlama po thangzora chu lal niangi hmulovin awm thei chuang lowa zolbuk om tual mei chema ain hem lum rualin lal niangi te in lam apan le mai thina
atu ka nitlawan voin loan thlodun le don ani ti shelok ma sela leng hnat chuak ara khuan main lal hniangi hosan chu a hre le thin lal hniangi ni se adang chuang lo thangjora an ina aron len lu hardeu phei chuan thangjora chu engti ziange nimo ti in aril ru alo boi man zia zantin hian an kongkaron hongtu chu thangjora ani nge ni lo ti in alo mel thuai thren nula tole mi ten an du ron ani awangin an chuat dung khatin tlangwal ho anin sir khub renga chuti chung chuan thangjora tille tel lo a thei em a engemaw changa aram chu awanga aron len lo trumte hian shom alo ti in akhu alo harman em zela ku sajonga zanni zanthum alo len lo phei chuan akhu har lu tuk hi mutpu amu hlei thei lo hial thin ani mi je thu mun ngang ani a anin ngain anin kom nge em a anma ni ngei poin an hriat hiam lovin an lo in mel du ta em a alo reita de nu chuan thangjora chuan lal hniangi chu a hmangai thu te a hril ngam ta a thangzoran a hmangai thu a hril rom chuan hlau thong le in ring zo lo taka soini ma sela lal hniangin alo be se reng thu ani awangin alo dong song thiam em a hmangai thu di an thlun ni ta chu reilo an ti dunin an kham lo tak zeta an in du ton an ni ti an in hril dun trum chu an hun kal zela po an ti ti tui a chang chhota zel ani chu tianga lal hniangin alo du ve ta ani ti a hriat ta ka chuan thangjora chuan palai ter zai arel ve ta a lal hniangi bula chuan hetiang hian inzui reng thei maila nu pakop choite kan ni lo zongin email a thra in idum sia midangin anron bem mayang che ti te hi ka hlawa chu lo renga hei i hriat angin fapamal kania kanu bula hak lo chok tu i lo farhan po kan ma mo ngoi ngoya chu lo renga nupui nei te po kan lo hun ve thokhat to a palai karon tir done moni katia atia lal hniangi chuan keite lul hi inu le paten mindu don emoni le chutiang te soitak mai ni I chung ten rem an ti ani chuan ke zongin kadu che alom palai tir le tir lo chu I thu thu ani e ati ve thunga thangjora chuan lal hniangi mit mei a hmu ta ka chuan palai tir aril ruk ta zakle in thla hrung tak chungin thangjora chuan apa hnena lal hniangi nei tura palai tir arot ta a chutianga an fapa in nupui nei te adu tak hiala chuan lal hniangi chu an khonula a po an chuan vor aloni bok nen monu atan an it berjinga mi ani ve renga arial khomwang lovin palai an tir zui ta a palai te chuan an soirem mai donemo an ti lain man le mual thuwa an thuwa in mulhei thei ta tlat lova lal hniangi hi a hmel le pian phung renga po se som man ti zinga mi hi ani ve renga lal hniangi nu le pa te chuan lal hniangi manatan chuan silai an ngen ta a manatana silai an nei chun han kaltir chu thangjora pa chuan arem ti thei ta lova man le mual thuwa anin rem thei tak lova chuan in nei an tumpo chu an thul chopchil ani zui tamaya thangjora chuan angai thiam lo em a lal hniangi nei lo chu a hlau sia zakle in thla hrung chung chungin apa hnena chuan kapa silai te chu kan ngai tuale thei mai don lom ni chutia manatana an phut tlat chuan I kaltir mai ang khai an ti dek deka apa ngai dan chu ani ta I kholo maya nangte lul hian khoya silai ma I ngai tua theilowang idam chungin silai nei ti te chu khoilama soipo iwa soingam zo vele atita maya thangjora chuan engma a soizui ngam talowa manle mual thuwa in remlo ma sela lal hniangi le thangjora chu anin thla thei chuang lowa anin kopzui zel thowa anin lomin anin zui renga chutianga anin rem tak silowa chuan lal hniangi nu le pa ngai dan chu a her dal loya in kop lo tur le in lom lo turin anti po anin zui tho sia wangin mol phona na sajok antong bo mayang ti an hlawa khunrem chang ma sabera pembo anil ruk ta a polte an hantla a aram tukrele main nei boy kholama lal hniangi chu an pem pui ta daya antum le rin lok haulowa an han in thren ta thut mai chu tor thiam har anti dun hle a an lunga leng thei em a lal hniangi chu mei chia ani a min thup thiam tak ani boka thangjora angai wanga alung le na te chu thup atum sham shama engma ti peilovin hanom ve bok ma sela nula mel thangang ani a rem tu le hel tu anei renga chung ama ron kom tu te awang chuan thangjora angai na chuan vit ngut ngut thren ma sela zoi zoi in alo kiam hret hreta min du lo tu chu enga ngemo ka ve rengang le ti in aril ru atipa chang thei sham zela
khuna local zela atopat phei chuan thangjora abe sene te po chu zoi in akianga tlangwal dang bula po hlim takin anui ve theita a thangjora chuan lal hniangi te pem chu angai thiam lo em maya lal hniangi ngain alet renga alunga lengin a hoina lama piang chuan amit tui an ti tla a lal hniangi ne na an sul hnu vek ani si a pona po chuak pe lovin ina atom rota thian po akom pe lova khuma amua aru maruma chuti tak maya thangjora an omta chu anule pa te chuan anmang an puile nu no a engtin nge mo kan ti don ni ti in anin ron olova lal hniangi mana silai an phalo te chu anin chirle nu no a thangjora chu azol tingvon natta a thopo tho chuak pe lovin khuma aboka lal hniangi nga in arum ler reng maya engma e thei heklo tolaya thiante koma hanlen ve te chu soilo khuma abok zoi ringota hla aphua katak lai khuma azal renge chaltuaya karawi thla alenge so mar tlanga lal hniangi run sum tuala vel ti in asa a arum pi veng thrina apa ti ngai na shelo mang ang chuan hetingot zongin in chiarin ba na chen tak ngel done enga kher nge mo silai chu kalo wi ni atia thangjora hne na chuan taite ka fapa nei chun ini a manatan silai pek karem tilo po kha adang kan nei le theilo wangti ka hlo wang ani a ka khongai wang jok che sin nupui tur chu nula dang kan la mule thei e mang chu ka ti ril ru wang ani a ti takin lal hniangi zuna i wayang ti ka ngai tua phak lo ani hetiangin iom don ti hria ila chuan ka wi ho lowang kan silai la chu nang la in mel khat po email chin du silova lal hniangi kan nei theina tur ani don hrim chuan kan silai hi kengla manatan chuan walan ta che atia thangjora nu le pa te chuan anmang an zia thu chu an hril mola chutianga silai manatana an phalta ka chuan phur tak mein alo tho chuaka anat na zong te chu akiam zowa khumpo lon kai hlei thei to lo kha alo chak thara adam tawak maya chopo e thei lo khan pur takin cho aya ain siam soka phur em in silaya puwa lal hniangi te kholam chu apanta a amma loka akhovel mu thimrui mai chu alo eng thar le ta a thing hna te chu a hring moi zuala pangpar te chu an par moi thar le a khovel thara chuang kai ta ang hrimin a hoina lama piang chuan alung an ti oya a thil mo piang chuan alung an dum thewa zang khai takina pena eng thol takin neiboi kholam pan chuan akal ta thau thawa akal mek lai chuan lal hniangi khan pasal alo ni man to angem ti te angai to a athin lung chu aphudup dupa be sei nei takin alo langak ve nge yang chumo ti in phur takin akala lal hniangi mu hlan mol chu angak hlela chu tianga phur taka akal lai chuan khuang bung sate ek bula nei boy atanga local mi khwal panni atoka lal hniangi chanchin a hriat chak ngoi chu ngam lo hian lal hniangi khan pasal anei to em ti in azota anni chuan ngai tua chiang mang lo hian nei to e ti in an chang da maya chu vele thangjara chu ading saita hloka alu te a hai muala a thlan tuin abua a kho mu te chu a fia zo talova reimoi tok tak a chol hnu chuan nei boi lampan talovin an kholama chuan alet le ta a theilovin anin chu a thleng thei rama ina thlen chuan kong khara honga khau in silai lal hniangi man puwa kal hleilo hi atia komchar kong ka thleng roken a kholu ta a anu le pa te chu an phuta zoka manata na an lo phal lo chu anin chirta em a lal hniangi chuan thangjora khan aron lam le nge yarina wangin alo la nga karenga thangzoran pasal nei anga angai hun lai po hian ala nei haulova thangjora chu abe sereng thina ni lal hniangin pasal nei ta angai tlata wangin thangjora chu ahma ai ma in lungleng le kho harin awm zui ta a malngoin ain hria a tan limni her chuak thei hian a ring lova a khovel mu te chu angwi zowa engma hian atan moina nein a hrilova khum a bela inti hlum adua ma se inti hlum em chu ni in a hresilova azoi ngoya khuma amumeng renga hla a phua kazalna a chaltuai zanmu ka chinglo sialin tin kim don vemo lai khum chunga tin kim ka don lai ani atia arum venga
azol tingvon na te chu azol chho deuh dewa hlim le thei hian a in ring lova a chang chuan khaw chhunga te awak ve bok thina a hoina lama piang chuan alung an ti lenga kot chua awakala lal hniangi nen an sul nu hlir awa hmu'a lungleng le khawar em in an sul nu te chu a thlira amit tui atla zoi renga a hnu dewa phei chuan a tho chuak pe lova chhun zan zomin amua amin lungdi an zui le lua layan tiam van doi lungdi chu so mar tlanga lua lo ten tleidang change atia arum pui venga hetianga shom taka awm chu anmang an pui ema ti ngai na tak an tre silova ni kha chu thangjeranu chuan engma eile in lova amureng mai chu artuital ai theitakin atia achum saka taite engma elova iom reng zongin ithi pha mai da ange hei artuital hi eite ti in artui chum min chu khesa in apea ani chuan lom takin alo la ve mai na a an muama ase ke zotalova anu hnena chuan kanu enge ningai awasak em ve atia anu chu atrap ta zoya o avan poitak em silai kan lo nei kher chu kan van duena ai em ni atia afapa chulungai em in a thira thangjara pa chuan engin nge mo min mol te reng ni manata na silai kalo phallo kher chu o ati vonga ka fapa in adangai to le theipo ain huama sin mole ti chungin akun tlok renga thangjara thian te chuan anmang an pui ve ema ti hlim dan tur an ngai tu arenga khoi ilova te thangjara chu chuawa puya te an som thina an som chuak zo ngai lova azan khat chu chungchen zan ania hlimna te po acharma na ti in thangjara chu an som chuak luya chuti taka thian te na ron karfo na chu chuak pe lo ma se an mai za po ana alom ti in thangjara chuan a thian te chu a zui chuak ve a thian te chuan fudon viawin anin hria an hlim ril ru hle a chungpa in an han thleng chule an lo zai dup maya in chung khatin nula le tlangwal te chu an lo thutlar puta chuta le thangjara chu a in ti pachanga kutte an beng ve a thian te chuan a kut beng an hmu chuan an hlim hle a kan ti fu viau done ti in anin hril ru a thangjara chu an hoivel thina kimlo hian a in hria amizon amitin an zongvel ruaya kiltin kiltang amela adu amusilo a thian ten du tak maya an lungdi te an han pom chu out ngoya a hmangai englai poa adona a theingil ngai lo lal hniangi atel ve silo a to pa chuan a in sum zo lo chu alo ding chuaka khonge keima thangjora kan lam te ang atia hla an soya zaleng in khom kimem ni chin lai te kalungdi atel lo tuan pui siali zur nge yin kalamanga ti in an shila chuat laya chuan an lam zoi ta nak maya nula tlangwal te chuan adil ru muthiam takin alha chang soi chuan sakpuya zoi tak maya thangjora an lam nak chu nukul trewin an thira hlakhat an sa chuk man or ti in thangjora chuan min ngai thiam te u khai ka thu ve pe lo ve ka ho zo ka nge ti khan hlim takin zain lo lam ro u atia a ho soka khuma lonin amuzoi le tarenga lal hniang ti na rum venga lal hniangi atong silo alung leng chu pon po chuk lova rei tak om nu in an khuwa chuan sangatlang vuak an rela sangatlang vuak zet hi chu noman ti thin khopa thangjara thian te chuan i hruai veliang u khai ti in rulei an lai ke pa pile pu chena sanga vuak ni chuan ngai zong po kan thei hil vek ti ani thin kha an tia ti chuan thangjara chu an som chuak lui le ta a chuti tak maya mangai tu te somna chu narchia ngai lovin a thian te chu azui ve ta a lui lampana an hankal chule lal hniangi te chul hluya an chuang chuak ta phut maya an hoi vela lal hniangi ne na lo thlova an bundan zong te chu amit thla arun lang wara hla in tu khat sialang wa chuaki khotlang laman lal hniangi trona tugram a hmun ten thove thin lai ra lang a thonge atia akal thei talova a thuta hnok maya arum ta venga arua te chu a phor chuaka a thian te hne na chuan pek pa in khai keizong kalzel thei zia jang kanita love atia
a thian te chuan an kal san ta a lal hniangi te chul hlia chuan lungleng em in ate ya te ya lal hniangi te thlam lo tu sop vek to ban la ding te chu an soya o engan nge mo nang nen kan in ton le i zun phur zo lo hian ke zong ka fam ome ti in aruma azol tlingvom na chu azual sowa tlai lo ni chuan theilovin in lam apana ina thlen chuan khuma alon kai thei troka a tho ho khoka ke zong mihring ka tling talove ti in arum vonga a thian te ho po thangjora an han som chuak le kher kha anin chir le hle a sanghatlang vuk na hmun tur po thleng zo lova a chol san ta ka wang khan som chua chi zia zang ani love ti ngai na tak po om love an ti ta a enge mo thil ti ni khuwa po som zai an rel talova ama tlein lo tlei mai te se ni khuwa arenga lal hniangi zun a phur zong akiang ve mayang an tia som chua le po an tum ngai talova thangjora chu khuma amorota anu nen anin kom thina ti ngai na dang hre heklo thangjora chala adoma thlanfim lo chuak te chu vai po nemin dim te in a hruk saka taite hetiang ringot chu ani love inti pachangla tiro leipuya ikalang ti in a fe na tura te hruai tum thina thangjora la in tha nei heklo phurna chete ma anei si lova anu beidong lu tuk tur chu ngai ngam lovin engamo chang chuan azui ve bok thina anu chuan hruai har tumin a fe na te a hruai thina engma ti thei heklo nau pang zoi nuang hi ani ngota mi fe kal an mu te chuan alunga leng zuala lal hniangi ngot angai to a lal hniangi nena anin lom dun lai an hlim thin zia te an don kira ami thla lal hniangi alo langa atra puya nu patuak tharle nulale tlangwal kalte chu mu mai heklo thinlunga odrungoi ngoi chungina thira lal hniangi lo chu atan omin a hresi lova lal hniangi la mi trang belin a herliam to si tin kim adon zowa beidon na chau lo chuan a hmuak si lo mi in an fa te an kaya lim taka an tual chai te an mu chuan shom atia al hniangi nena fanau mal tluan choya tarkun khu bia damdun tura du thuan samlai te angai to a fanau choi ve hian moin a in hre to lova mi fabung don kan en le loi thli kanul lai khum chunga kachuni nun tin kim don la thai lovin ka fam done atia anu nam hrui avuana theilovin akal ve troka midang po zui lovin anu nen anin zui rota thing seiram nei kumin an lo atang chuan nei boi khualang chiang hle a engma thok theilo ni ma se anu chuan a hruai ve thina nei boi khua chu lungleng em hian a thlir thina an wawa korte pakhata lungphek in khamkai oma chu an zo thina lunglei an ti a chu lungphek in khamkaya chuan thangjora lungleng chu abok phek reng thina thingse atang chuan nei boi khua chu lunga bok chungin a thlir veng renga voi kha chu chutianga lungleng ema nei boi khua a thlir lai chuan a trappa ai nit hlopa chutia ai nit hlop chu a hnuk a chatta mai ani anti hetia nei boi khua a thlir na tlang hi thangjora lunglen tlang an vuat ta nge ani tlangwal mel tha nula to phot chuan an ngai zon run kha ania a thi ti an hriat chuan thangjora ma thia ti in nula te chu anin not taw soke anti hetianga an thi ta mai chu nula tlangwal ten an ngai thiam lo zuala an khongai em thewa zoram hun tin adeng chuakin an khongai thu mitin an soya a thi ta ka chuan an thlai chianan sialan zonga sialin an thlai chia ta ani a thlai chiana tur sial zong ten khuwa an han thleng chu tuikhura an chola tuikhura lo om nula te chuan thir khai an lo not hloma enge in ti don tia an han in zo chuan thangjora athia a thlai chiana tur sial kan zong ani an han ti chule nula lo om te chuan avan poitak em thangjora ma thia ti in an thir khai no lai te chu an not thliak sok meye anti ato ta